thung lui nge ini thu thung thar nge thu thung lui chu ni lo ve thu thung thar po ni lo ve thu thung ni top bai ni ho a thar kan na a thar om ma chuan thu thung kha a lui chuang lo ni bo pathian po a thar kan dei ma chuan pathian ma na mi adam a siam tu pa kha kan la mang char char chu wang chuan lui ni nei lo ni bo pathian chuan lui ni nei lo ang bo ka thu chuak te po lui ngai lo ni chu wang chuan ni a chu chu ni po ni se izo dan a i chang khati khang karon chang che ma se tiang ka cha so fiang Judaism ma chuan mizo te na thu thung hlui kan ti mai a hi chin hi ni kan neng lo ho thu thung thar kha chu sa khodang Christian te ta ni kha chu an ma ni tan chon thavia wang tege thu thung hlui a ila om reng i so hi pathian o thu thung hlui kan la zo hlei ne thu thung hlui in tia kha ang ma ala thleng kim hlei ne chuan chuan thar tu na lo siam thot thot hangai to te thu thung lui an ti hi a thar siam ngai chuan a le pek zel pola siam le zel ngai dona ho a tle ma hlui deuh huna kha ni thar a thlak zel ngai dona chu wang chuan ke ni chuan pathian pakhata a tira eng lo ro se ti tu pa kha ani ang khanin a thu pek ang ho hei tora kan ti mo si la khabu panga hian a thu chuak vek ani mo tu ya mo sei an rom ka don dan chuan ti lampang ani ve lo ni pathianin mo si hena a hrila thu pek sang sang khatiang kha kum khodei tur ne ho kum khodei tur ani a khoi nge malakhia ho zol nei malakia kan ti kha pa kan lo soi kha khoi nge bungli na hian changli na ka chia lo mo sia dan horep tlanga a hne na ka thu pek chu tora mo pathian thu thlung lu in ti me khani Israel mi zong zong tana thuruat tele ro rel na te kha shereng ro u ati kha hi hian top china nei lo ni mo shereng tur thu thung thar eng ang pon mi in kan sia me ti pon i se kha thu pe ka kha ni mo sian sinai tlanga don kha thu pek tora kan ti kha kha chatuan dai ani chuwang chuanin chatuan dai miu chuan nge kan lo hno langa nge Israel te dan hno lam pai hnu te deuh khanin namdang te nan hno lam pai hnu ni ba se ke ni tan chuan hlui ni nei ve lo ani an duang ang min lo pai sak ma se Israel te tan chuan pathian a hlui ngai ro ang bokin kan tora pathian thu a po a hlui ve lo ni